Atlantic tui pui mong vot taka chuan ril tram tui hal le boruak hip tur nei manglovin Dakar somruk chuang atang ta khonkhom chanela kan lo lo che Harrison Okin hi Nigeria rama Atlantic tui puya longlian hnu kwal tu takbot an ti mai pakhat Jackson 4 a ACM na thokin athok via an long na tho ber chu longlian tak tak an ma nia che son thei to lote hnu son le hnu kwal hi ani Atlantic tui puya chuan thlipui le tui phone na sa tak tak kara rei tak tak khomol mulovin an khosa thina achang chuan tui pui dam dep kara harsat na om mi alawa an khosak chang po om thin bok kumsang hi som pathum me thla chuan Atlantic tui pui vot taka chuan thlipui le tui phone na zet main Harrison Okin te long chu anwai chiam maya hemi truma thlipui hian anun na chu der thong takin asiamang ti reng adon phangai bi khau lawang le Okin chu varchian athawin in P5 turin bedroom aluta chutia bedroom omlai tak chuan thlipui na tak nge tui phone na tak chuan an long chu aron len thluta thuai maya long chunga chuan Atlantic tui pui vot tak mai chu aron lut ngal hum huma pan mo takin long chung lama chhotumin leilon omna lam chu panatuma a thian te dangpo chu lampana ron kalve chu a mu boka ma se long chunga chuan tui khau tak ron lut thutin a thian te pathum chu tui pui thim ngu ka chuan a hnol chuaka ani po chu tui khau tak chuan long chunga chuan hnol kwalin engrum emoni bera chuan hnol luta an long chu apil meka long chung chu tui hlirena khat to ani reilo te a chuan an long chu tui fin riat monga ai ngat ta chor mai le hun reilo te chungin okay na chu thi na ko tlanga adak der mai long chunga tui te po chu luang ko lovin an tling khat tapunga long hnuai room pakhata toilet chunga chuan tui phone khan a hno lut ti a hre theya maktak main chu room a chuan tui chim lo lai boruak omna omin chuta chuan tui phone chuan a hno lut ani angai tuana amangang hlea engtin nge a thian te kha an oma an long chu tui fin riat monga a omem engtia om tur nge engkim mai chu athim vek mai boxia tui pui monga pil sin engwangin nge tui chim lo lai boruak omna lai ala om thei engma hre chiang thei si lo mangang takin a hun a mang me kani an long chu tui fin riat monga khai khup zong in a oma maktak main cabin pakhata toilet chunga chuan boruak omna air pocket in siam hlawin chuta chuan Harrison Okin hi van nei thlak takin tui phone chuan a hno lut ani ma se chu chuan rei adai don lo tui chu zoimuangin alu bel zela achim sang ve hret hret zelani tui chunga alua da chhuwa theinan lon kana tur azong kwala a thian te chanchin la a hre der boxi lo athim em mai boxia atopa chuan churu matang chuan chuakin tui chunga aom theina tur alon sana tur manrua adap khoma thilphe ka mu te chu thua khomin achunga chuan achuang ta a adam kho chhuwa theina na tong traya be seina ne na nga top mai lo chu ti theidang anei hau lo mai chu room treu te a boruak tlem te om chu aren angai hle mai oxygen mamo tlem thei ber turin hadam taka aom angai ani Atlantic tui pui vot tak monga chuan oxygen tlem te nen ril tram le tui halin thim zinga chuan dam kho chu ashram tumin hun mangan thlak tak chu amang mek ani ril tram le tui hal pi alama chuan tui fin riat tui al le vot tak chuan avun chu ein zoin avun pon lang te chu a hik phek pheka pathian thil ti theina mak tak thleng tura tong trai ngot mai lo chu ti thei anei tlem hle pathian a be se tlat na chuan chakna a pe hram hrama in lama anu pui fanau te ngai to in chu chuan dam kho chua du na nasatakin a pe bok ani Atlantic tui pui mong vot taka chuan ril tram tui hal le boruak hip tur nei manglovin Dakar somruk chuang atang ta be seina achuai to hlea atak sa po achau to hle ani ele in tur omlowa tui vot taka in chi a oxygen mumal hi tur omlo chunga nithum zet nungdama alom thei hi thilmak ti lo rual chi ani love longchung lama chuan thir chhudri ni om taka hreta a be seina chu atakin aron thleng tange ye tuilu thiam rual chuan an long le avel te chu an lo lu chu meka dam khu chuak anom po an be sei to lowa a thei anga ruang te hlom tura tir an nima zo kani heng divers te hian okay na thian te ruang pali lai an mu to a dama chan chu tur anom an ring to lo shim shim ani longchung thim taka chuan light nen lutin ruang zon na chu an thok zela chutia diver pakhat longchung ron lut torchlight eng chu Harrison Okin chuan
aom na ru ma tang chuan mu theya ma se va pan turin chet po acha lei thei to si lo vanei thak takin tui chung lu thiam pa chu alama chuan ron let phei le a dam kho chuak turin chu bak chu hun tha anei to lo ti hria in oki na chuan a thei na zong zong som khomin chu diver omna lam pan chuan theile theilovin a leu pheya a hnung lama tangin avabana diver pa chuan mi thiruang emoti in a thlabar na sa hle nge nge ani tui chung lu thiam camera real footage chi han enila mi thi emo ati chu alo la che theya makti takin radio a chuan avin aladam tin au chula dam kho chuana chance omlo anga an ngai hnuwa Harrison Oken dama an hmu chu mak an tin mitin mai chu an lom em vek ani chuti ruale ro chuan dama in hruai chu chu thil hu phur omle film khur taka ruam man ngai alani fanani ngai angmaya olsam ani haulo reitak tuifin riat mong thim le vot taka ril tram taka lo om to ania a phur lutuk na hian aril rulama boina a thlen pal thei ani tin oxygen tlem te ringa hun reitak lo om to ania wangin nitrogen tam tak alo hi blu to nge yanga a phur na ina alung phu ati ran chuan chu wang chuan a thi pha thei hial don ani chu wang chuan rescue team te hian okay ne chu hadam le thlamuang taka anom tira poimo tak zeta anin chan chuana process chung zonga ama chi ai mi alo le kam taka anom tir thei dan le an rom na fel fai takhi thil fak om tak po ani tuipui monga room te rote boruak pressurize chunga hunrei tak aum to wangin tuipui chunglama boruak pa ngai kha a hip ngal theidon lo ani atira po hian oxygen le helium in pol an hip tir phot ani ti chuan diving suit hak tirin oxygen mask an vuwa saka aum na tanga la chuakin longpo na chuan an hruai chuaka pressure na satak tuai rei tak aum to wangin hruai chho ani pa a pressure in thak chho tur chu atana hlo om don wangin bom chekhat diving bell an ti mai mangin tuichung lampanin muang changa lak chho ani ta chau ani lak chu ani vele decompression chamber an ti maya dalu ngal ni in he chamber a hian ni hni chung a om nge nge ani nun phung pa ngai nung le turin hunrei tak amamo nge nge ani Harrison Okina dam kho chu atan hian mi makti a hlo em ema tam takin a chan ni thei omte an soi huai bok ani chan chuak tu te kha dakar tlem te emo in tlai sela okay na hian dam kho chuana chance anei to lo ni in mi thiam te chuan an chut nge nge ani okay na hian tuipui hnaya po kakal le to ngai lawang ti na in tiam hiala ma se kum sang ni som panga khan commercial diver ni turin diploma course azir chuak ta thung ani ama azuk chan chuak tu diver ne na tang ngei khan tui chung lu hi zir chuakin tuna chuan professional diver ni in tuipui monga ahun tam tak a mangzui ani inga inom ti zong ani chuan khonga in video min lo like saka min lo share sak ve turin ka nge na che hun man nuam vek ule